Harsatna leh manganna kan tawrh changin kan pi leh pu ten hun harsa leh khirkhan tak tak an lo paltlang tawh te chhui kirin intihchak nana hman tum tur a ni a. Anni pawh Hashem chuan a chhanchhuak thin angin chhanchhuah kan la ni ang tih rin tlat tur a ni. Tehillim, Kuf Mem Gimel, Psalm 133na, Davida fakna hla phuah. Ka tawngtaina hi ngaithlain i khawngaih ka ngenah hian beng lo chil a. I rinawmna vang leh i dikna leh felna vangin min chhang ang che. I chhiahhlawh chungah hian rorel khirh lutuk suh ang che. I hmaah chuan minung reng reng thiam changsa tur an awm dawn si lo. Hmelmah chuan ka nunna a um a, ka nun hi leiah a va thlu a. Hmun thim takah a te min awmtir a, thi tawh daih te ang maiin. Ka thlarau hi ka chhungrila a chauh lai chuan ka thinlung hi ka kawchhungah a mang ang thin. Hma sang ni te chu ka hre reng a. I thil tih zawng zawng te chu ka ngaihtuah thin a, i kut hnathawh te chu ka sawi fo thin. Ka kut te hi i lamah ka phar chhuak thin a, ka nunna hi ram chau tak angin nangmah a tui hal thin, Selah. Min chhang thuai ang che, Aw Hashem. Ka thlarau hian a tuar chhuak zo dawn ta lo. Ka lakah hian i hmai thup suh ang che. Chutilo chuan khuar khuruma chhuk te ang maiin ka lo awm dah ang e. Zing hma takah i ngelehna thu min hriattir ang che. Nangmah chuan ka rina ka nghat thin si a, ka kalna tur kawng chu min hriattir ang che. Ka nunna hian i hnen lam a rawn thlir reng si che a. Ka hmelma te lakah chuan min chhan chhuak ang che. Aw Hashem, i hnenah ka rawn behruk thin hi. I duh zawng tih min zirtir ang che. Nang chu ka Pathian i ni si a. I thlarau thatna chuan nun ngilna ramah chuan min hruai ang che. I hming avangin, Aw Hashem, nungdamin min awmtir la. I dik leh felna avangin ka nunna hi manganna ta hruai chhuak ang che. I ngil lehna avangin ka hmelma te chu ti boral la, ka nunna ti mangang tu zawng zawng te chu ti boral vek ang che, i chhiahhlawh ka ni si a.